kumriat kalta khan robot changkang tak Chitti chu omin chenai khopui chu aswa sama ama siam tu Dr. Vaseegarana chuan threat somin museum a anda ta ani tuna po a buaipui ngai ala buaipui zela mase Chitti anga robot sual chu siam atum to lo ani tuna chuan hmeichhe robot siam chuakin a hming chu Nila ani a Chitti ang lo takin ral thuam a hmang ve lo mihring te ngei tuana chu a tawm puya ompui thatak ni in na tho athiam hle nikhat chu college no pangten Dr. Vaseegarana na tho na hmun an vatlo a athil siam chhuak chu an va bel chiang ani no pangho chuan Chitti a chungchang an zota Dr. chuan malam huna mamona an nei chuan an siam that le tur thu in alo chang tuna ri chuan museum a om chu a thaber ani an hodar hnu chuan zirlai no pang pakhat chuan phone amanga chuti lai tak chuan a phone chu boruak a ading chat maya chupa chuan lak mai a han tuma ma se a phone chu a chason duplat lo sava video chu ronin play in van lama chuan a thlawk bo ta deya chenai hmun sang sanga te chuan chuting thil chu lo thleng ve mek boka phone door ami mai baka khochunga phone om zong zong chu darkar reilo te chungin an thlawk bo vek ani an phone bo te chu report tumin police station lama chuan an pung khoma mase police te po chuan tingena vak an hrelo minister kumara hawin chu thil thleng danglam tak chungchang chu an soi hawa a trainin suam hmang thil ti ani an rin lain a trainin aliens thil ti ani an ringa global warming wanga thleng ani ring tok te po anom mase Vaseegarana chuan ani na dik tak soin a hrilfi a hloma phone bo te chuan chenai khopui chu an chua san lova thlona ai sanga an thlolo thu te chu a hrila khopui hmun kil khor khoya emo an nom a ring ani phone company nei tu pakhat chuan an phone te chu a switch off vek thu le tu man omna chu an chui chho theilo tur thu alo soya zana chuan truck chunga phone labang te chu an da a konga an tlan lai chuan an phone phur te chu adang ang bokin an thlawk bo vele ta ani ti chuan phone dor nei tu jaian ta hi alo langa akara a inkal holai chuan phone koi anga rawin an zuya zanlaya aridang lam chuan ti harin a han menga a room chu phone in alo khat vek ani atam em awan chuan kongkhar po a hmuthei lova khoi anga rawin phone a chuan sawa alo langa atak sa chunga chuan lutin an puaka athita ani atuk zinga police chuan angai na hrelo takin an enkuala Nila-i le Vaseegarana te chuan phone ke them ruma lo dar deuh noi chu an hmu a Vaseegarana tracker chu phone a ada a ti chuan a on ta a phone dang omna an hriat thei an ring ani an plan chu kaltluangin phone kalna hmun chu an hre thei ta ani Vaseegarana le Nila-i te chuan an zui ngala khote takte an vathleng ani electromagnetic signal chu an zonga lui an vathlenga chulai hmuna chuan phone tam tak chu sahel ag savarual ang chuan an lo thlawk kual ani chung sahel ag sawa te chuan signal tower chu an ti chia a tower in adel hman trepa Nila-i chuan aron chan hman ram ani avoi ni na atan in mukhom le in Vaseegarana chuan a robot masazok Chitti chu ti nun le tha ti thu asoya until hmasawn chu baile turin adu ani nimasela council member pakhat bora chuan alo hnial na sa hle mai achan chu kumriat kalta a Chitti a thil ti awang ani minister chuan robot manglowa sipai hman chu athlang ta zoka bora chuan Vaseegarana chu amil lo hle a apa thi dana khan alung oi theilo ani meeting zo a chuan anin hniala telecom company nei tu lula chu athin ur hle a telecom minister morthi hnena rang taka chingfel vat turin avati a in khal hole ta ani mase a hokonga lula chuan bei atoka motor ti ding vatin a chuk ngala kongpui zong zong chu phone in alo khat vek ani ramhnoya chuan kalin ani po chu an that vele ta ani chu mini atang chuan savalian taka inti changin a thlok bo le ta ani
atu ka chuan telecom minister morthia chu aril ruwa buai le a ama kai noi phone dor nei tu le telecom company nei tu te chu tha an ni to wang ani chuti lai tak chuan a phone bo ta kha arong kir le a lak atum chuan ron vibrate in apum chunga aluta hospitala admin ngal ni in minister chuan avakana doctor le minister ten ultrasound an mu chu mak anti kher mai phone chu apum chunga an mu a anin rin lo lain phone chuan apum aron ton tlang thuta athi ve ngal ani an hun ton khir tak chu ministerin rathiama Vaseegarana chu kol ngalin Chitti siam thale tur chuan atita ani atu ka chuan cellphone lang sawa chuan khopui chu bain asua sama sipai te chuan ti thei an nei lo mipui te chu ake a manin sang taka athlo puya chuta tang chuan athlak thata ani ti thei nei lowa lo thli reng tu mipui te chu an mang ang hle a van nei thlak takin Chitti chu aron lang lol mai chu mipui thimei tur te chu aron chhanhim ta ani sawa chuan ronbo thudin an tuam beta mase Chitti chu olsam taka ron chuakin sawa chu a in kwal tira mipui tamna hmuna tang chuan a hroi peng thei ta hramani chu sawa chuan Chitti a trak khal lai chu a aya thilpuak na tak siamin a chuak le thei ta ani phone la tha te chu in zom khom le in savate zo ka anin siam le a Chitti chu an vapan le ngalani Chitti a battery chu low in space station a generator a chuan a in charge ta ani satellite antenna chu sawa chuan a nei thei tlat lo avangin a kirsan le ta ani Chitti a chuan anin beilaya ada talak khom te chu Vaseegarana alo mu tira sawa chu electron in hlom khom ani ti an re theya chu thil mak tak chu tu emo in atharau hlanin phone control thei turin power chak tak anei ani hriat thiam ol sam tan tur chuan he thil thleng phena hian tu emo tharau chu electric nena in zom ti na ani achan an hriat ta ka chuan Dr. Vaseegarana chuan photon synthesizer chu siam chuakin chu thil hmang chuan an boina chinfel the anin bei sei ani Vaseegarana chuan sawa thlawk lai chu uluk takin a ena sawa taksa a chuan mihring hmel a muta ani Nila-i chuan record hlui hain a hmaloka cellphone wanga thina thleng chungchang an hmu a phone thlobo hma a thil thleng chu an re chuak ta ani papakhat chu tawara lonin tu maina an rin ngai lo thil rap thlak tak chu atita ani Dr. Vaseegarana Chitti le Nila-i te chuan phone chol ha damna hmuna chuan synthesizer chu an khalphaya sawa chu ron harin synthesizer chu an hmang ngala mase sawa chu an rin ai alo chak ani Chitti chuan an call chu alo venga sawa chu ti chet ani man trepa mihring ruang am anga inti changin inthlahrung zon ngei kha aron langta ani Dr. Vaseegarana chuan mithito sawa chanchin zirmi Pakshi-a ani ti a hre thei ta ani Chitti chuan engwanga ti nge ani azota Pakshi chu in beng dain an inram to a chuan a hruaya hun kal to ron langin chulai hmun chu a chen na thin alo ni Pakshi chu thisa in alo pianga doctor te po chuan beise na an nei to lo chongzong hi abula aron thloka chu sawa chuan atidam le ta ani chu thil mak a thlen na tanga kumtam taknuwa chuan sawa te chanchin chu zirin anin po hle a mase India rama sawa te chu ani telin an tlem zela achan hret tumin Pakshi chuan abaya thil hret chu anei ta phone device atanga radiation chuk chuan sawa te nervous system chu ngongin an ngei tuana ati buaya chu chuan ti danglam thei lo atna a thlen thin alo ni an har satna sukyang turin thei top achu a mase tu man sawa aleinat na chu an hre thiam pui du lo ani a thei top achu chun zom zela ama pui thei tu ber chu telecom company nei tu lula ani
nimasela Pakshi an bek tuma avapan chuan lula chuan lo bengkhon du lovin a chuatir le ngal ani chuti chung po chuan ala beidong du chuang lova phone dor ma a te chuan theitop chuin a awa nimasela dor nei tu te chuan an not bo le ta ani hun aliam zela an chen na hmuna sawa le ram hnuaya mi te chu an thibel zela Pakshi-a chu aril ruana in hriomati tak zet ani Pakshi-a chuan sawa te chu a fa te ang main alo enkol thin ani Pakshi-an ati thein hnung ber telecom minister morthia chu mulain sawa te thina a mo phurtu ber ani thu asoya morthia chuan lo hnialin an sum do na tlak chet lo nana dan ang thlapa thil an ti thu alo hrila Mase Pakshi-a chuan telecom company ten radiation chu dani na phalbakin antipung ti a hrechuaka Pakshi-a chuan an company chu korta hekin engamojen chu achaka Mase endikna an neih ma in an radiation ti chuat chu an lo titlem mana an chakle tadei ani Pakshi chuan beisei tur engma anei to lowa alung ngai na chu thinrim na inthlakin chu chuan phubalak du na apeta ani abul tum tu le amasroi tu te chunga phubalak ringot chu tum lovin mipui an mani thu ngeya sawa te nunna latu te po chu an bang lo ani ti chuan nikhat chu sawa te thattu to wara chuan lonin an nunna hlan ta ani Mase radiation chuan a thlarau chu a chuatira Savathi to te thlarau chu hip khomin phubalak na chuan a khatta ani an hun ton meka chuan kir le in Chitti chuan Pakshi-a torna chu a hre thiam puin a torpui le a nimasela Pakshi chuan phone hmang thin tu tu chu tha nge ala tum tho ani Dr. Vaseegarana chuan synthesizer chu alo tinunga nimasera chu thil chuan ati chak zol mai alo ni Chitti an bai atum chuan chu sawa chuan alo ti chheder maya mase Nila-i chuan lo siam thavatin a that le hnu chuan Pakshi chu ava bai le a thlarau chu neutralization device a an tan tir theita ani inhmu khom na nein an pathum chuan an huai sen wang le an thil ti awang chuan lom thu an hrila minister chuan Dr. Vaseegarana chu Chitti a ang zanga siam su'a ramven himnana hman chu arem ti sak nge ani Vaseegarana chu alom hle maya tun ma atanga alo chak thin em ramven himnana thil thati chu ati hlotling theidon ta ani ama ero chu mipui pung khom zinga chuan ama l2 bora chu omin a hlotlin na chu a itsi ani chumizan chuan lep chunga lut ruin Pakshi thlarau chu Vaseegarana ti che turin a chua zalen ta ani reilo te chungin Pakshi chuan phone zong chu a control le a thil ti theina ngai chu neilet le in Chitti an akong adalo na turin Vaseegarana taksa chu amang tangkai ta ani Pakshi-a chu amihring ni na anga inthlakin akonga omapiang te chu ati lumhal mi mai ani Pakshi chuan adu du danin a control theya robot chu a threat le ta ani Nila-i chuan Chitti aril ruput mang chu hrathiamin aril ruput manga wang chuan engma ati theilo ani ti a hria hun khir tak anton mek lai chuan Pakshi-a baile theiom chun chu Chitti sual zok Chitti 2.0 kumriat kalta a buina siam tu le mi that tu kha ani ama ero chu thil risky tak ani a nimasela Nila-i chuan a kaltlang puita ani chuti lain Pakshi-a chu stadium chunga lutin mi singriat zet chu atan tira bora chu alama tangin ama tanpui tu nima se athat masaber tho ani poi a khoi thui ma in Chitti 2.0 chu stadium chunga chuan aron luta asipaite aron hruai bok ani minister phalnangeya an siam te kha anni Pakshi chuan phone zong mangin mihring lian taka a in siama Chitti po chu thir mangin a in siam lian ve ngalani an pani chuan in bain Chitti chu apawar alo tatlat mai Pakshi chuan athat dona Chitti a microbot siam kutis chuan aron tibuaya
kutis ang za chuang omin thuro tak tak chunga an chuang vek ani Pakshi chu a inhnuk dok lo ani chuan sawa te chu tinat an tum thu in an vowa a thi hnu po chuan sawa te a hmangai na chu a kiam chuang lo ani sawa ten an tor chu phal lovin a inhnuk dok ta a atopa chuan Chitti an Dr. Vaseegarana chu a kapa Pakshi an ataksa chu a chhuasan ta ani kutis te chuan signal stream a an tan tira an ti seta ani Kartlem te aral le hnu chuan Vaseegarana chu damdoi ina omin ama kan tu minister hnena chuan Pakshi-a thil ti kha thil dik ni lo ma se a thil tum ero chu thil sual ani lo thu a hrila khuare leilung moina te aya technology an ngai poimo zok chuan Pakshi-a ti ang thoin mi hring te chu angong le don tho ani minister chuan chenaya sawa ladam te chu ahum hal ngala atopa chuan Chitti a po chuan kopui nei ve in Nila-i nen chuan hlim takin an om dun ta ani